voin hi khuang choi thla ni som ni pahnih in rin ni ani a Russia le Ukraine lam kan ngai thale don ani indona kara thil thleng dangdai Russia le Ukraine indona thleng thei ang hiala ngai to lo thil thleng a om le zeu thina US le Russia lam anin bele ta he in biak na hi phone call manga kal pui ani a Russia in Ukraine a be pui athlak nuwa ram pahnih te in kara high level in biak na claim te zinga mi ani hial US Defense Secretary Lloyd Austin le a Russian counterpart Sergei Shoigu te chu telephone mangin anin bia ram pahnih hruai tu te hian Ukraine din hmunan soidun anin biak nu hian Pentagon Press Secretary Brigadier General Pat Ryder chuan BBC nena US chuan in biak po na kong hon reng adu thu a soya sarkar mi poimo pahnih te in biak na chu me thla khan na yalo ni to a Secretary Austin chuan Nimin Khan Minister Shoigu nen in biak na rem changan nei le ta ni ina soi Russia Defense Ministry chuan tunlaya International Security chungchanga zona omte chu soi hawani a Ukraine din hunpo soi hawani ati in biak na hian ra tha engma a chua hria talani lova in puton na le in chalton na hun an mangani deuber US chuan indona hi Russia laka hrek na pa case mangin an chang le ta he baka hian Ukraine chu sipai tran puina tam taka pebok tuna chuan Russia president chu din hun har sa taka ading mek ti US lam chuan an soya amman ro om chhun chu Ukraine laka na sa thayang bera malaka ni mai ti in an soi Ukraine counter-offensive awangin Russia in Ukraine ram an lak sak to Ukraine lam chuan an lalet zel ni in CNN chuan a puanga counter-offensive lian zok an ron nei le don nia an soi hnuwa Kherson biala tangin mipui an thiar chuak mek Ukraine lam chuan Kherson mipui te chu tharum manga hnot chuaka Russia an pu a Kremlin chuan he pu na hi an hnial thung heti lai hian Zaporizhzhia chu Russia missile ten an kap le ni in Ukraine official te chuan an soya hei hian Europe a nuclear power plant lian ber om na mun chu ati chhezwal hle ni in an soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia sipai te chuan Khersona hydroelectric dam lian tak chu bom chiat an tum ni in a pu a mine an phum ni in a soi he dam hi ti chiat ani chuan chiat na turu taka thleng dona chiat na sa taka thleng dona ni anti heti lai hian Russian court chuan state television reporter hlui Marina Ossianikova chu man turin thupe kan chua March athla khan live Russian television a Ukraine thlop na tilang zonga a che ta wangin boina lo tok to ani heti lai hian Biden chuan Republican ten Ukraine tran puina sumpek chua tur dang ma se US in Ukraine tran puina aban san don lo ati President Joe Biden chuan press briefing a Ukraine thlop chun zom zel turin US chuan ke apen zel don ani ati Ukraine kan thlop lai hian Europe zongzong kan thlop ti na ni a NATO po kan thlop ti na ni ti in Biden chuan a soya Biden chuan tun hnaya Republican ten Ukraine in Russia abe la in tran puina ti tlem le sumpek chua po ti tlem vekan phut thu a soya an buai pha hle ni in a soi boka Russia President Vladimir Putin chu brutal dictator ni in a soi bok Belarus atangin Ukraine bayani don time ni Ukraine sipai te chuan Belarus chu video address mangin vokhana an pe Belarus atanga bayan to kani chuan natakin an chang le don ni in an soi Ukraine Armed Force Facebook page a minutely chung zet clip hi upload ani a Kiev le Minsk in kara hun rei tak chunga in thian thatna le then om in lei chin na tha om to te mangin video hi bultran ani mase Russia in Ukraine a sipai bai pui thlak na Belarus in telve ani chuan phuba kan lange yang ti in Ukraine chuan Belarus an vawa he in vo na hi video manga tar chu ani video alan dan chuan Belarus thunai tu te chuan chutianga ti turin anin buat sei to a misonatan hian a ruk thayang berin sipai an lak bel to thu Ukraine lam chuan an soi Belarus sipai te chuan Russia be na hi an thlop ani chuan Ukraine ram chunga Russia sipai om zong te kan chang le tang bokin natakin Belarus hi kan chang let ve nga lang
kan ral thuam da khom zong zong mangin kan chang le tang ti in Ukraine sipai te chuan vo khan na an ti chuak he phubalak na hian in ram chunga sipai hmun pui bei te po tel don ani ti in Belarus tan thungai nom lo tak an chak chuak Russian tronga record he warning video message a hian Belarus khwale tui an mi pui le sipai te chu Ukraine laka indona tel tura an sarkar malak na chu thlop lo tur le thopui lo turin an hruai tu te thu pek zom lo turin ngen na le vona an ti chuak ani Ukraine Armed Force General Staff chuan Russian Armed Force ten marlama tanga bei pui thlak le theina chen san nei sang hle ni in an soya lo thon na chu azwal zel ani anti Russia hian February thlatop lam khan Belarus atangin Ukraine kho pui Kiev chu an lo ma chon to a khang lai hun kha he buena in tran lai vel ani masa tunruma hian Russia be pui thlak thar le theina chu Ukraine le Belarus ram ri khothlang lam chu tin zon ani hei hi Volodymyr Zelensky sarkar hne na ram dangral thuam thon lu kong ti tlem tumna ni ti in General Staff chuan an soi tun naya Moscow le Minsk ten Joint Defense Force an puan to bo zuin Russia sipai te hian karma sa khan Belarus hi an thleng tran ni in an soya Belarus thunei tu te chuan Kiev le khothlang ram te beina apun zela wangin an ram chunga Russia sipai tam zog da bel an rem ti ani Russia hian Belarus rama sipai sangkwa teng za somsari vel le artillery piece za thleng tirantum ni in Belarus Defense Minister puitu Valery Revenko chuan alo puang to ani Moscow le Minsk Joint Grouping hian Joint Defense Group hian Ukraine be pui thlak na an tel tur thu engma an la soi hrilo ole Russia chuan Belarus a hian sipai an tir lut zel ni in an soya khothlang lamin ral thuam manga Ukraine an puina kong no pingan tuma Ukraine kai zatha cha then nan Belarus atanga Ukraine nor chu thil tangkai le sot takani dona heti lai hian Moscow le Minsk sipai te chuan Joint Group alliance din to bokani kha heng ram pani sipai tang ho te hian ma an la don em ti chu zona ani Belarus hi Russia thian rin oman nia Belarus President Lukashenko chuan Russia sipai te chu an ram chunga tanga Ukraine be lo phal sak to boka Belarus le Ukraine hi then omram an ni Belarus ram chunga tangin Ukraine hi ka phak tok le ka hnaya ni heta tang hian Ukraine hi nor an ni chuan Ukraine chan a chaw sot don tia chiang reng maya hei wang hian engkim mai Ukraine be na tura ruam man na te chu aron thleng tran mek angin Ukraine hian an nga ya hei wang hian Ukraine chuan Belarus chu vo khan na hriam tak an thon ta ni heti lai hian US Army 101st Airborne Division chuan Moscow le Kiev inkara buaina chua belemo NATO member ram bayani chuan Ukraine lu anin peito ni in CBS News chuan division a command staff te thu chu atarlang NATO leilung in chase tin him turin kanin peito ani ti in division a deputy commander Brigadier General John Lubas chuan asoya Second Brigade Combat Team Commander Colonel Edwin Matthidis chuan an sipai te an tir chua to thu le anin rin to thu asoya Romania deploy an ni to Russia sipai chungun takin an enthli thlai mek ni in asoya a cheber thleng thei ma chon tura anin buat sei to thu asoi CBS News chuan an vain Fort Campbell Kentucky a 101st Airborne Home Base atangin sipai sangni zasari vel chu nei to chaklam flank ti chak turin tiran ni to ni in atarlang CBS News puandanin Romania US commander chuan an sipai te chu voina tangkhan indau turin anin peito ti soya nei to ram him tura an omlai hian indona azwalemo nei to beina omemo ani chuan Russia sipai ma chon tura anin peito thule thupe kan don vek to thu asoi bokani chanchin kan ngai chang zel don nia Ole